ole thon thu thar nen bul ron tran ve le donila in bai se khalo ti sang lut tuk lo la ke ni zia thiam tok le chhir thiam tok te chu thil ro pi tuk ni kha ring lo la chuti rol chun ka phak to ka ngai nom tak chuan ron ti chhuwa ka tum ani tuile mai te nia kau shan ming aron lana wang hianin a Paul in deu na lampang khani lawa hei tong kampa nga ya atlang lon anga kanin fiam fo na kha karon mang to na ni mai atian tin thil thleng tak tak chen khat ka hriat ve te karon zep ani maya chutianga Paul le englo vel kha atel lem lo ni tin doctrine ti vel lampang te kha chuka englo lo thuna teng Paul po tha ka pom veka chuwang chuanin lampang kha chu in ril ru lo ti nat na aum karing lawa aum pal ni chuanin min lo hre thiam don nia keima chun ka support vek ni tuile mai bung khatna ziak tu keima kani cheer tu po keima thau kani ngai thatu te nangma ni in ni chapter 1 thotra ni zinga nia katuk verzon atang chun ni ron lang le utto alam ri na ron chun zom constant lampan chun ken khal chuaka ka na hi chu a neom ve thina ni zingma taka kan kala kan han thu le wangwanga chuta an tu na mun huna min han tir kwala mutan folo ve de tongpo hian kan passenger te noi sang kan biak thawanga ya a chang chun kaning ve thin ma se chum te thu oi lovin le khazir kan ban san miao mai sia hei hi ka tho tur nei chun chu ni to maya lung oi lo ngam tur po chu kan ni chia chuangin kan shelo ma se nula chelo tak tak kan han phur fu tum hi chuan kan perfume kan hi kan hanin ka proseta noi war war chung hian kan tlan pui wa wa to mai thina ma se chu tiang ni lawa kar ma san ni lai ni kha in bol hun beram ni ti tur khapa tuile tharawa thar lo rangwa mol tuile phun chong tui rim nam huwa mai han phur fu chang hi chuan hlim tak han tlan pui hi chu a har ve thina ni ma se a phur tu po hi ka fi hlim te chiam chuang lawa chumi jing chun passenger turan wang hle a ka thian pa mo sanen chuan zamo fiam thu chain kan nui dun hak haka amo sa chuan dota inuna hian mai chia han du deuh hi itong ve toem aron ti chuak lol Constantbula zo chang le thingpui vel zuar thin jing kara ron in hung ve thin pimhing chuan rang zet hian dota te chuan anuna mai chedu lo la tong lo aron ti wata lo ngoi mai mai ro pimhing khoimo abain chang pani le thingpui ka wati zom zata abala hian ti rem mai a house ber tur hi tira nui var vara enga nge mo kan house tak ngutang lo ziak le mai te a ti in kanuya thingpui le chang chu min ron pe ve le mai puka amo sa chuan kai chu tun lai nula hi han ngai zona han star vong vong tlak hi an wang ka ti aron ti chuak lol enge mo tu kin sing chu chu tiang lam hlip chui soi ni kai chu star turam tam lu tu hi ka boi zok ka hoina lama pia nga hian mel tha lir ni main ka ria ka tia pimhing po chu lo nui hu a huwa khamo ka soi kha ndo ta ta zongin du lo nei lo alo ti ka nui saka midang po chu na dikalom mi zo nula ta hin thato ni an lo ti ve sap sapa tlana turom chonak naka amo sanen chon midang kan kian zela ato pa chuan nula ria lampang du om zet mai smart tak mai hiron kala keimani chiani amo sa chon min kian le donem aron tikal ngoro khi chu ka chan ka titlata amo sala chun ni chin khai hunania midangi kiana khi chu ka chan ati ve tat kanin chuwa kan noi dun hak haka chu nula du om le mel thatak chuan ahman them aron ti min mang ta che tin kalawin rot ngal vata chu nula chu noi sen sena kalau mangang che ati ve sapa khamo ti pain ka thian pa chu kain ti thai khoma no choro ka passenger te antum na huna tluang taka da hi ka nuam ti berani ka tia ka nui saka ti chuan adu na hun lampan chuan kan kalta vai va kon lama private school pakhata thokania ain chaidan vela tang khan zirtir tu ni karing renga kan ti thadun mol mola atong du ve siam hle maya kai chuan ni tin taxi hi emang ziam ni tin ka zota ai mangzi love scootin ka kal mai thina mase thingtang lama tangin ka ka zena ron om chho ve a ani chona mana ngai ta sia ti hian voina tangin kein ka kalangai to don ani hi ati chuan ka number la la min mamo huna min ron call thina nga ka ti chuan angoi data kai po chuan du ain ka tong tam ta ni karing ka ngoi ve tamaya an school bul kan thlen chuan nui sang hian engza nge atia nangi ni buka somnga ni mai ka ti chuan nui sen sen chung hian keima lo chu som ni ti thian te ro atia teulo chengza ka ti sak thin mole tin ka nui ve maya paisa chu min pe a kal le mai ka tum chu khoi I number chu ka lo la nge
tita hlau yes tiru supin ka number chu phur za thian ka pe a min ron bezui tak tak ang emo te chuan kan stan lampan chung ka tlan le ta ka ngai tu na le ka mit thla chun chu nu la du om tak ngot chu oma ka mu le ngem min ron biang em ti vel ngot ngai tu chuan ka scooty khalpo ka lo ngai tu changlo traffic police chuna hamri ka ham re tuara enga tinge khatai kol ringot aron ti nia enga tinge ka kol ringot tin ka tong ba deu nia ya iwa han mol ve khoimo I license tin min ron vin ngal char char mai ka license pe pa chuan nei ve khia ka ti supa I thoven mel sia tuna china phim khur tong che min la tam lo hlo boka ka ngai dam sha mang che tin min kaltir sar kalom lu tuko ka tia kalro aron ti ka tlan chuak tur che chu ka ti ang che chuan nula pakhat chu ron kwal vele traffic police chuan ham ding lein engange khatai kwal dam thluam hian atia chunu chuan in thla shon mel deuh hian min la tam chuang lova I om lo mo ka ti shrim shima nui deuh pha deuh dai hian atia traffic police chuan nui sang hian tuna chuan film khur toro khatianga ti ngot kha achi lawania atia anin nui dun saka nula chuan ole oi ka ti pal lutuk tin a nui sen sena an wa han over dun take o oki wa dang deuh ve te phun sup chung chuan ka tlan chawa kong laka chon tlangwal pakhat hian min lo pharin secretariat lamakal duni stanale tolo chuan ka kwal le ngala voin chu ka ngai tu na khanula angot khan aum ni leng don ani hi a ming tal lo zo tila thatu tlangwal chu interview tur lo nia a tlai trap to le ngala man mo tak chuan ka tlan puya poisa lo thu so in min gp ya ka ngai tu chuak thuta khanula khalo in gp tir lan tur ma se gp then khathe chu number lang lo tur ten an seta ma se tam deuh hret pe tirila kir le ngai se a number soi that tirila oi om lo tu man gp ya poisa kir ngai nan in pe ngai lo let photang tin ka let le ta stan ka han thleng chu an lo thathem to viawa ka thian pa poron let chia mi pakhat kan riat ngai po ni lo hi ron ding ve renga kan zinga upa ber chuan thian pa hei helai hi chu members fee petan chu ania tin ve rem lawango hoi hom tak chuna tia chu pa chun a khang lang chu chun eng pol e mo hin dina member fee hin tingal thuaya helai stan hi pa time ni tin kan senior per po chu za lo tak chuna bia ka phei ngala kai hi sekve takle satha tak te soi tur kan elawa ka sang ve pa ngaya abak chu han chuan tur kan nei lo ka thina cheve hle a enti boina vela ka tel ve ngun hle boka ka thian pa chon min sha chiang boka dota vai ro so a boi tam pha le mai ati chuan ka ngai sak zui lo ka nui suka chu taxi driver ma chuan ka vadinga apa ta ni kheranga em ni iwa proud ve a ka ti chu ko wa se sen so pa chuan enge ka proud na che aron ti hu min proud na chu om lo ve iwa chapo re ve a za lo ta kai bia khi kan hroi tu ni khi ka ti chuan hroi tu ti na nui suka nang hi two wheeler taxi khal ngai lo em ni ka ti a oma chuan ka tham hal midang chuan min lo dang hala chu pa chuan ka kalang email hi ka chin chia ila sha viawang ti pa chuan asko ti chu tinunga kai chuan chin chia ro ka thla hi lang heng hete ka ben ho nga lo che ka tia ka bula lung thil chun ka vom zui sha ma uma moe chuan lal du ta la mai hi apan ber hi irile thoi thina nui vur chung chona tia midang po chuan a huai berle ai sual shat berani miau mai sia an lo ti ve poka passenger tur chun ron thlenga kha in va boi mel ve bazar pui kal theino me a ron ti kha do ta ka kal ro se ain beng dainan ama muang an ron tia kha midang ama sanum kha tin ka kiana an tlan ta taxi stand a chuan ni dang ang bokin kanom khoma kat kan denga fiam thu soin ti sang kan vora kan rive dar renga rila tram deuh nu chuan thil ei turin ka tlan chuak tona ka chuak tur chu passenger pakhat ka hmul hlawa kanin phur chawa tlan lo ni om vela hne chungchang vel chu soin a hausa tak hi chuan tlan lo ni hin nei tak chuang lo motor tam pha traffic jam a thlem pha point ka hrelo atia kan ti dun pura hriat lo karin akal tumna chu kan thlenga keipo ka thilai na tur lampan chuan ka kal ngala kavalu chu tu kin chu itlan thaniang mo iron lang har mai numa pui chuan alo ti vata a teu lo lutuk tia ka chan rual chuan hruai chuan mizoram adoi ber riam aron ti lal hruai vela hi hring le ngotang hrenang tunge ka ti vata hruai chuan taxi driver aron ti oi om lo i u hian lo ka neim ni nui sak pa chuan ka tia hruai chuan ni tin hian ka tlan chia i ti renga in doi ka ti ati chuan ani ve tho mai khoi mo sa checks
le rice kha ka tia min ron pe a ka phone chu ka check le zuk thina ma se message reng ka dong lo tlai dar li vela nia message le phone call engma ka don tak lo a chuan min ron bia ka tum lo to pani hi ti in ka service chu ka chun zom mop pa tlai dar nga vel chun ka hoa ka u le thian te chu income turin an lo in siam vek to ka u chuan vanal duat income te ngai sak vero ati chang deuh faka an thu sei po chu ngai sak chun zom chong lo chuan nu kan me ka ti zom sata kanu chuan kha sa thing le bai velom kha I hot lai lutuk thin e mai ngai toina thin ti pa chuan choi chumin siam saka ka u te chu income kal tur chuan an chuaka non pui chuan do ta chu ron income ve mai la ni tur tin ngai la tok lek chuan min ron mela non pui hi chu mel tham le ma se van ram kai lo hi a hlo mel lutuka ka tai phlol lo ani anin dai lo deuh huna kala ron income wang ka te chuan ka u chuan nakina adu huna la ron ti ve mayang tin an chuaka non pui chuan itel lo chuan kanin dai lo riawania alo tile sapa anui se ya anui zonga biang sum lo lang khal te chu amoi ka ti tak zetani kanu le pa chuan amak em ngot mai in khom hi ngai sakte inula homli ka hroi tu nia yula esewo ya hroi tu ni boka nangla hi in khom ngai sak reng lo mai ati char chara ka choi chu ka kham deuh maka ani nom puitling kan ni ve to zil reng rol po kan ni to lo ka tia ka thau maka kanu chuan han hau deuh cheila iti tawang bur bura te in ka choi na chu ti fela kai chu kain bual zo chon ruma chon ka luta zai ka playa voina ka thian pa min pek chu kalem seka te chuan kamu ha dam sia ya voin lama ka nula ton box chu ka ngai to le thina azun chuan min phuar ne tak zetani ka thian pa chu ka kola bro voina ka nula phur ka chu a fu ve chiang ni tero ka va ti ringot nula fu lo ti poina yami aron ti atong dana tang chuan ka hre thiam mai start le to ni mo ka va tia don lom ni lal sa ti pa chuan officer choice ngat ala ti zui a thingri mi ron nam le thawang ka ti chuan I local lang khani lo a thingri mom ve lo zu chang ka ngani hi tin aron in ti thei ve lutuk zu chang ka ai chuan ain dan chang kang le rui dan chang kang hi poimo zo ka ti ve deuh khera noi sukin tak taka a chang kang emo kang lo emo zu shim rui hi a chang kang lo aron ti ve khawa kan noya kan thu sai ngai a chuan lut lein kan nu lai chu ka ti le amak I ler sia I mu nu na piang hi starin ka sia ati chuan ka mu nu na piang lo mani lo tuna mi kha chu chung ri la min ne tlat ka ti le amo sa chuan chung ri la ne tu chu tong nem to mai mai te passenger ta chu pakhatan kal liama adangan ron le mai lom ka da mai chia ti reng mai khoi ai mo hi chuan fa te hi nei to karing ania ati chuan I molami ka chung te bula tiang te chuan ni lo sei nge an hlau thon hi cheve ro puisi tin ka changa I biak tlak lo mai tin phone chu ka da in khom an ron panga ka u chu ka room aron takin aron tim suta walal duat arim chu nge aron ti deuh muka ka perfume man ani chu ka ti maya in bual to ni lom ni aron ti bual to ken kap le to lom ka ti chuan mudon to na perfume in ka ngai mi zuri ma vanam ve tinan atnar len zui le sata kal mai te ka perfume ti mola ka ti chuan rang ze thian I perfume man hi thla kang che arim chetlat tin kong ka chu khara kalau kal thai hilani mo thi thlai la hi aron dak ve zia tin ka phun nunga lap lein ka suang to na rama kala simel thadu em ngai to zui chung chuan chu zan chu ka mang ral ve ta sha ma atu zing ania zing dang ang bukin service turin ma taka ka chuaka tun chup chu zing dang ang thawa tlan chuak nei mai la zing dang ang lo takin ka phur hle mai a chan po khala sinula kha ka ton le karin wangani bai sai nei ru tak chuan aron kal hun tur oma karin huna chuan midang ka tlan tir zela kalau ngak renga aron kal har tak ema wang chuan passenger kalau la towa bai sai nei chaw tak chunga kal ka tum mek lai chuan kan chak lama tang chuan kan la sinula chu mihring te zinga man mo takin aron kal veya a mu no mani pi ka thian pa taxi khan ikal mai done mani le ka ti chuan enga mo ka man mo sin ati bak deuh lara min lo thiam mai ka ti chuan amo sa chu ka signal zewa amo sa chuan pi local mai ro mile ra chele dona ni kha alo ti bota ka pi chu phun no chung chona chuka lasinu la chu ron thenga man mo mel deuh hian thianpa a man them tin min ron nui sen sena thai te reng mai I man turin kalau khak reng chelo ka ti chuan anui se ya ani kalila tina ron chuanga midang hau chuan
a passenger te number anga to te mai ania phim khuro tin an lo fiama indo ve tia chang zuin kan nui mai a school lampan chuan kan chuka kan ngoi dun wanga min ron pia ka bei sei lutuka ka te chuak lola ani chuan engwang mu chuan mo a te sapa o I khodu huna te min ron phan du takin katia kati chuan don taka holam hi chu kan principal nen hian kan ho rol ve zau zawa chuwang chuan ka ron belo cheni kha atia ani mo I number min lo pe ve tia in thasung deuh tak chuan katia kan la simel tha chuan ni danga le an soi kha adik tak tak ani mo noi sen sen pa chuan atia dartlang chara tang chuan ka thli renga anui mel sa chu duom takani thi chan tlak khopa duom thi san hlom tak ni si ani lo chu dam chan tling khop khovela hian anom lawanga ti tur khopa moi ani engan thu soi mo dik chu ka te chuan rang zet hian I passenger te numbering a to lu to kan ti kha alo ti sapa kai chuan oi om lo mai an ti mai ni kha ka contact list a hi chuan kan kausan upa te number le kan local council te number ba ka om lo mai che number ka nai ho po hi kausan mai chia deuh vek ka ti chu anui sen sena oi om lo an hoi hera tang hian mi paler le ro chu ka hre thei te nia a ti sapa an school ko chu kan thleng le ta kong hi han toi te em ve mole tin ka phun chuak hiala chunu chuan a sei ka lo ti viwasin tin poisa chu min pe kai chu emina tang khan helai kong hi toi lu tuk toin ka sia ming min lo shil vela ka ti ngala ms kania nangjok tin min zot leta duata valal duata kania duata min ti mai don nia nang chuan ti kha tel kher lo mala apoi lo ka ti chu ole ani kan phei nge atia a phei tur chu ka kau le aron le hoi zuka I number chu ka ti le sha aji amin lo bero ms tin ken da noi sak pa chuna tia ria ta haro me ms in tamsi ka tia ani chun ms tam tak zinga chun min lo zong don nia ti in min lu sana min kal san ve lai taka karil ru omle kai ma feelings chu man lai pasal tha te an mu mang kho vela la si zola an len dun la ya a takram kho vela an han har chuaka an la si zol nula ten bo dai ang mai hian ka fila ka kho har ru veng veng mai ni ka ngai tu na kho vela ta chu har chuak watin constant lampan chuan ka tan leta ka han thleng chu ka thian pa chuan lotling em alo ti sup lotling lo mai chen du tok ve tak chu ni ka trong kam thiam zong zong ka mang zo vek chu lawa abula kha chun ka zam rutlat mole thian pa ni danga ka nula zui te angani hau lo ka te chuan amos chuan ni danga mi angan ni lo iti zia tholom aron tile he pa trong thailu to khichu noi pa chuan ni danga mi chu anang lo ve thin miau box yalom ka tia kan noi dun hak haka pimhinge chuan tota ka hodona sin le lok do em aron ti kan lo enge tu kin chu kom dar thil ka mai pe don lo tlat ril tram lu tuk tur dala ka tia thingpui le ar tui chu ka saka poisa chu ka pe amos den chu thu dunin kan ti mel mela amos chuan tun lai tlan na tur tlem lu tuk hi karil ru ha ni in lu aman pek ve re ngai buk ne taxi khalna te ala chun turom ve reng bok karil ru ha ni ate char chara nia tun lai chu sarkar in thak wang nge ni sumleng vel hi tlem ani two wheeler taxi la hi apung tul mai sia tin ka lo tui ni ve boka amos chuan ania sin nang te chu nang mani tai khala azia lom zo kang chu mi ta khal phei chuan kan mong a hian eka chuak ve ram ani ei zon na dang ngai to mai te hi ka dunia ati chuara ani khop mai ma se han ti trau nang ma pual ngai nei thei hun te po ila na yang chu kai ni po kan ta ni takna poisain dai ti om chong lo nang te chu sum han ila thiam ta lom ti in ka changin ka fui ve mol boka midang an chu sap no chuan kan hun a thlenga amo sa chu ka kalma saktira te chuan dileng hun chu kan mangral ve le ta von tlai po ka bai sei ruk tak chu a thleng le ta lo min rot kol le chuang lo zana nia ms zon ha chu ka tana beidon to pa ka mulo a mel that nen thalak te chu pahni che da avan active lo ve tin ka phun sapa ka diem hala ka ron zong chuak che ka ti to nga dar som vel chon min ron chang mai chela ma chon ui sa thiam ni ngot lom a ron ti oi om lo mai che ka ngai sak vak lo dang chu idang lama ka ti chuan rang je thian min ron reply ani mo following zaruk velania mai che chu atam zo kan ni hi anin chei dana tang chuan cậu sân mấy chiang ngất chu ăn nỉ lẩu mèo lom lẽ lẽ hà là ron tê cả chúng ta lại các chuyện tới về là nỉ kha ba khát chu milar hậu tiến chuẩn làm phát về tắc chu cả xiêm
chung te nei mel tha hlong le mai à kei po hi tu te mo bula chuan I chung te kala nei watanga aron tile chulam chu du to kang voina tu right in ngai ho a tin ka zota kan principal bikin ka ho aron tile principal hi ti si amaya thil hi om deu ni lo mo tin ka zot ngal vat a teu lo mai nupui nei lai lom tiam in chang chu ka tho huai mai alo le ro phian ange kala ti shama ti chuan kanin ve ve tarenga phone number chu ka dil le a min la pe du chuang lo ila nei vat mayang ti chaw min chang a in tu ve reuh hle mai ma se a mel tha ve ema a om tho mai ama te hi du omin a zom reuh riu le ngala ma se he nu nge hi ka suang tu na ka bial nu du thu sam nu la khan nitlat ka chai tluk nge nge ngai tin ka tum ka ti ru hle chu zan chuan ka mu har hle a nak tu ka phur le taila enge ka soyang ka chil je hi soi topila angai dan ani lo viawang em ka dan zong zong tang hian ka achil ti chu se thiam to sa shrim shrim dona min labiak ve du zel dana hian min howak bik lo chu ni ti ten ka ngai tua no kha vela chun ka bial nu anga te ka han chana ma se ani yang mai chian kei chu huilar tek si khal ve mai zuin ve theire saving lam ngai tua em lo bel wal wala wal ve mai hi min du ve lawang ti ten ka ngai tua le a ka ngai tua na kha vela bok chun kanin chen fel le der thin ka tan chun la sinula pasal tha huai san bik le mi tha bik te chuin an zol thei ni ten ka han ngai ruat le a ani ka hring nuna ron lan nu hian ka engti ma hi dik thei to lo darkar som ni pali chung chu azuna ka wai ni ber hi kanu chu ron aw lo lova walal duat aron te por le chak to odam dia en ko hi om reng reng lo mai enge ka ti vaka khoi ange heta ka cheng sang ni da khao aron te pong pong ka langot lo chu tiang za zat ka langai ami ka ti bak deuh lara ka chung te hi chon min ring ve to kani thilbo om lek se walal duat khoi ange da hin ti wat sela kaima bak hi midang an ring ngai lo reng reng kaila hi an rin ang nge hian kalo om le a kalo la le nge thin kai chu chung tarin dana om hi ka du mi walom ma se tun tuba mi kher kher hi chu kala ka ni lo kala simel thai ka ngai to mek la ya chu tianga paisa ruwa min ron pu chu kalom bau lo tin paisa kalak pun cheng zanga ai tam hi chu kala lo khop mai kalak lo viau chang hian kala ni maya a chan po ka hlo hi ka chung ve deuh vek thin thawa ruanga po kan ngai lem lo chung ko paisa nia kai po chung ko mi tho ka nia ka mang ve ni mai ni kanu chon min en rum ngal to maya kaila kala ka ni lo chian ema wangin ka tlom du bik lo ka mel let ve a kala lo ka ti chung le ka ti ya kanu chon nangma lo ti turanom lo a ti tlat ka u churan lutin walal duat engai ti le tak aron ti ram le mak engma ka ti lo min wa han ring che em ve a ti pa chon ka chuaka kong ka chu ka khar deuh thuaya nangma lo kan paisa ru ka rala la thinom hek lo ala ron ti lom loma ani chu ti in chung lama chon ka chho maka in chung bo ruak dai re a chuan kai main ka oma van zola rcp un mai chu ka en vo wa kanun chu achang chon kanin ve thin zungol vei ti tur chu kani hau lawa ma se kan chung kwa ngai to chuan ka thil ti le kan chung kwa hin rem lawa tin kan thla te a he tiang ti thrin om lo boka dam doi thlengin ka khoi ve to ma se dam doi ro kha chu ka ti non le to lo chia khop mai chu tia lung oi lo taka kom lai chuan ka phone chu ron ringa school no pangmin lo hroi sakte ti vel bok ani ka ringa regular passenger ten mi thin sia thata ka bia kan ngai le don sia ti in ka o chu ka thiana engma thleng lo ang mai chuan tunge o ka ti dam thua ma ongai no bai tak hian tunge ka ni shelo mo mi passenger aron ti passenger chu tam tak ka na ya engtin nge ka hriat vek se nang ka ti bul deuh khuta tak taka msc kania aron ti chu ani mo ate lol chuan ka ti ba deuh nia ya min va bai se om lo ve ka biak chui du vak lo ni mo ka da le mai do nem ni noi pa chuan atia ni lo ve ka be chak lu tuk chelo I number hi kan save mal teang ti in a number chu la si tin ka save msc chuan tak taka nak tu chu dar riat vela kan venga hian min ron lam manang em le ka ti dewa aron ti o mane ka mana lom ka ti ngal dik tak chuan ka tlan ni lo ti ka ria ma se ka lam nge ngai ka u ka tlona ngai don kan pau ruak nen ka wa han pe lo tak ma se msc te in mu chance chu baka msc mu na hun tha chu bo pel ka tum bo lo msc chuan ma se I mu ta van fu lo mel ve aron ti ka soyang emo ti in ka ngai tua ma se chu tianga ka mi zia le kom dan ka soi chuan min iayanga in soi lu na chan sa om lo palang ti in engma chu ka soi du lawa rai ve tok tak chu in bia in kanu chon min ron kola ka decline mak aron kol non le tak che na chuan
MS hay kan nun min ron call sektoa kan la lok mai nge ka tia nui lui ti hriat tak hian inu ni tak tak mo oi lo mel deuh na tia ni e i oi lo chuan i be ve don em ni ka ti chuan tak taka i leng ani mo zan len chu ching deuh mi pa hi ka du vak lo ania tia nui sak chuan phone chu da kanin biak dan chu khop chu om ve de we kanu phone call ka chang le don chia chu kamu ten thak vek mel him deuh sang kha ka ti dur le deuh khoya enge ka ti ram maka kanu chuan oi duata ka ti sual lutuk poisa chu hei kalu kham hnuaya kalau da renga lom ka da na kalau shelo palani hi khoya ngai kala aron ti zom zata ka chang bung deuh ngata khoya ma in chunga kom ti chau chuan ka chang ka pa chuan ron chukte inu hei hot lutuk wanga ni kha nang ma po hian zir lo ve boka min la ron ti sha ma lom lo tak chung chuan ka chuka naktuk lama ka u bike man ka du wangin kalung oi lo rei du bik lo ni chutin lo se chu kala tum rai via wang ka chuk chu ka ngoi ngal renga ka pa chuan kan vai mai chuan min zil siam siama kai chu bikin min zil le to ka ran upa te kan nia i ula thalai shwai tu inu la nu hawa shwai tu zinga tel veya i om dan hi chu in en fia ve deuh chu ngai ni tin keima bik chu min khal fal le in thiam lo na zo ka po keima thiam lo min chan tir le sham le ti in room lam chu ka pana ka pa chuan thiam lo kan chan tir che ni lo chu i om dan kan soi ni chu mo aron ti dam thlu ma dik tak chuan an ma ni thil hriat suala wangin dotin min puwa ngai dam min dil ve te po ka bai sei ve nia ngai dam dil ta ka ruangin keima bok chu min hauron le kanun dan te po hian azir ve nia nge ruma chuan lutin kamu ngal maka ms chu mutuyo ti thain muchuak lo tak chung chuan ka ching lui ve ngar ngara han chin reng ta ka chuan hriat lo karin kalo mu hil ve mai boka atu khwaron bara ma taka thawin kain buala in chung tul vel khoi chuan ka che sut suta kanu churon thau chuak makati mel tuk min en wang wang rengot bathroom lampan chuan akal ngala ka paron thau chuak le thingpui ka lo siam vel deuh thapa ka u po chu ti bok ka u chuan ka zia man chiang boka enge thilmin dil dui nei em ni chanchin pusial pa chuan aron ti khu deuh khar khar pa chuan ipai ka lo mang tenga ka ti ban deuh chara ka pa chu lo nui suka kanu chuan bathroom atang chuan thil ma mo nei wang ba ka ni ka ring lo renga i tlan lo ni te chuan ol ve mai la aron ti apoi mo lo mo le tin ka changa ka u chuan bike ken dain eng tin nge na ka kalanga min ngai sak lo mel tak chuan chanchin bu chu a chiar chun zom mol mola ka pa chuan kha erong te lo bo sut sut kha han man tir teu tia nui huwa huwa chung chuan in chung toilet lam chu pana kai po chuan nia ka tlan lo ni boxia thil poi mo lu to ka oma chu ti ni lo se chol ha dama han mut wang wang ka du nen ti in chet mol mo pa chuan ka han nui tlona ka u chuan i taxi khal vela hi asiam man kan choya petrol man kan tum poka poisa kan hu let ve hi tlem ro puisi thil tu lo ti nan te khanit mangange karuma khan cha bi le helmet ka da kha ron tirang re reng su ati ve lo yes ka ti deuh supa ka u chuan keima chu min ngai ven zui chuang lo kanu i zo don tem kain thiar dunia tin kanu chu aw zuya rang zet chuan ka u room lam chu ka pan khala a helmet le cha bi chu a thu zuk le man ka lawata commission chu ka complete ta kai rong bol chu nu lo chun zom mai to ka fatia kanu chuan i phakar zek zok mole ati deuh muk ms chu ka bengala a omna tu mun te chu soin ruai tur chun kain ruam mana ka dress po ka thlang uluk ngang mai kanu chu choi ka siamania tin ron aw la ra kai chu in chei tokin ka chuaka kanu chuan khoi angai kal don hei chu ka nei don hi tin mak ti mel tak chun min lo en hoa ka u chuan eng tak chu ti don chenemo chu te hi rol hen ai ve thin tu tlai lama la in na wangin kan rol in ai man lawa zinga la chu ti bok in hai tho lo ni tal hi chuan kan rol in ai vela sunday ai thom ma thei bok si lo a ti chara sorry veko apoi mo lutuk in monu tur chung chang ani ka ti chu ka pa noi suka nula pa ngai ni ve to e mang chu mo a lo ti supa kai chuan tunami chu apa ngai ma ka ti ya chuang hal ka tum kanu chuan apa ngai ma kan du to lo apa ngai kan du e bial nu ve te hi an pa ngai ma zia apa ngai tak tak ron ngai zong ve tong che a ti ya ka chuaka kanun dan in zir se chu ka chung thei chu suan lo mole ka u po hi han nui vak chi hi ni lo ve a thil han sei tam chi la ni bok si lo a thalai shruai tu mi zia ve shim shima a nelom lo ni maya a ril ru tak tak hi chuan min ngai sak ve hle ti chu ka shia ni kanu po hian min hau reng tak na min du sak ve viau ti po ka shia ka pa po chu ti tho ma se kai ma bok hian ka ti chere thina ni
Dariat vel chuan min ngana tura soi mun chu ka thlenga kala si duam chuan min lo nga ngai ka ring ma se lo ho lo ka han kol wata ka kal tamai I ron thleng har lutuka a ti chu ka thin rim lutuk ka bula bol ho bo man da chu ka pek chura thin rim tok in sum deuh si chuan ka thei top chuan ka ron man ho ve sin le ka ti muang fan ra ya inung lam ron hoite a ron ti ka le hoi chu min lo nui sen sena ivan thin rim om ve ti in bana lo vai lo lawa ka nui suka ka down vek mana lom ka tia ms chu ron thlenga engom zia nga tinge taxi ron khallo tin mak ti mel tak chon min mel howa kai chon ka tlan ni hleinem ka ti maya ani mo enga ngai soilo avan in thlashu nom ve ati ba deuh nia ya kai chon a haulu tuk ka tha cha kem cha ka u bai kron manga ni hi man na tur nei chuang lawa tiro chuang ro tlai lampo principal rolin ho to so milo ko lang che ka tia noi sak pa chuan kai min thla zo hian tungai thla leng o ti zok hi ni ka ngai tu ati sapa min ngai ang em le ri ka ni lo ni o ka thian te khan uang ve mai mai ni kha eng pon in se kalila ka tia an school lampan chuan kan tlan le ta kong tlon chuan kan ti tia kan in nel ve ta hle mai tuna chuan bai sei po sang ve deuh ta ka thla zo chuan min lo kol ngai nge ang che ka lo ngak top don che nia ka tia ms chuan te reng mai nula dang zong zong khalo thla fel vek la ti in min chai le sham nui po ka nui du to lo ani ka kal ka fiam mai mai chani kha I trap don tlat ti in an school lam chu pan phaya ani o tin ka pan ka phar zuk sa ani po chuan ole voin chu kan bang har lawang ti in an office lama chuan min lu san le ta ni ka thian te bula chuan ka chawa amo sa chuan a u bai ka ron khal chuak le ta I u eng tin nge na kala a lo ti vat o ke na kal ve to meng chu a hla lo e mai ka tia mi tang chuan nang hi chuan kan na hi nuam mi ti mo le I tlan lo ni po hian I ron lang sham shama tin min lo fiama chana omane mai ni tin kanui var amo sa chuan I thami a ron ti huwa don lom ni la sang ka tia wa han chena thei tak khanu kha chu chuwa to me su I soi dan taka nula dang ang khani lo tlat ati ve supa chu reng chu lom ka soi tuna mi hi chu e a dik thap du thu sam ni top mai ka tia amo sa chuan passenger tura muwa thian pa ka kal ilom donem tin min zota ai om lawang chopo ka leilo ka ti chu noi sukin in pe zo thin sia lo chuak e mang chumo tin min kal sana kaipo kanin lampan chuan ka chuk ve taria in ka thleng chu ka nu chuan kha chome vel kha ka chin to pania aila silngal ve kang che a ron ti ole engkim chu ti fel ve kaniang ka ti chu kanu chuan enge thil ti soli nei mi a ron ti enge ka ti deuh huwa I fel veo hi chuan thil min dil turi nei mo thil ti sole mo ni si I u bai ki ti rang le toim ni atia a teu lo ka hlim na chan hi chumo mi tan an ve lo ka tia ka zai ra trata cho chu ka ya thleng te po chu ni danga ka ti ngai lo ang takin ka sil vek ruma chun lutin zai ka ngai tha games ka khel pa boka achang le msdp chu ka thlir wong wonga a that lo na la ya mela chun ka zonga ka han thlek non ngel thin rei fe ka du khop lo lai ka zon nu chuan kai ma zok hi ka thalo ani ani anga thapo a that lo na lai ka zong du sham hi ka dik lo ani tin a thalak chu ka kis zewa te chuan ka muzal tamai maya ni chu rei du ngang mai chutia ms ha ka muzal der la chuan ka phone ron ria amo sani ka chang vata chenpa nge ni ta ka ti rol chuan hei private car nen kan suwa paisa choi turin min tia in lu aman ka pe zo chi boxia ka right ka check tir le bok nen choi tura min ti za thi ka nei dei lawa in thasung deuh chuan a ron ti ms thil kai chu pu yang ka tia sin le tin ka ngai tu awong wonga khoi angai om tin ka zota hei chan mari kona chaltlang atanga ka chuk thla kha anni ram hluna tangan lo phei chianen kanin su lom le ka scooty brake a zama ati chuan nga tinge le access ho hi tiang khana du bi ke mem le a den tlat thlak tirte ka tingota poisa chu eng zangai mamoa tia ka zo chuan muang ban char hian cheng sanga choi turin min tia sang hi chu kana ya sang thum ka lo puk teang a ron ti ole ka lo ji pe yang che film khurla tin ka nei zong zum cheng sanga chu ka pe ya long thu min ron hril luama ti fel vat turin ka tia dar thung vel chuan ms chuan min ron kol tange nge ka phur lutuk hei ka bang don haya I lo kal manem atia man te reng mai tin phu tak chuan ka kal ngala ka zuk thlen chuan an lo bang deuh chia thil min lam koi pui lok la ati wangin a thian te na chuan kan kal koi le zuaya thingpui te kan in khomuang le te te a pula kom to chuan ka zang huai hian ka ria ka lo thlir le wong wong thin noi sen sen chung hian min en rang zel su ka lai ania hi ti mai zela chu tianga soi chuan kanuya
ka hoilet le vathin ani hi zong man choya en vong thamani athil tur kan lak nu chuan an veng pastan bul thleng chu ka thla step chuk thla ka ngai wangin ni dangai lo leng mai donia atia ka let le ta chu tiang chuan kanin phurin kanin hruai ve ta renga kanin nel to hlea ka du ni ti po mi ani leng lo tan chuan hriat lo ngai na om lo nia ka du tak zitani ka thian pa chu ka ti dan tur ka han zot muta ani la kai aya ale tam taka zai lo ania ti dan tur a hre hau lawang ti chu ka ring sa karin ang nein amol boina bo zan kha chu amo sanen chuan MSc te in lama len chu kan rota MSc pona lo phal ve mai poka hei wana pa hol bula khan phone cover kala loka kalo nga kang cheu kein kal ve reng reng angu atia ole tin pai lo tak chun kan chawa MSc le naw chun min lo nga ka anin lampan chun kan kal nak naka kan ti mol mola chutia kan ti lai chuan kan chak loka chuan UPC biak in oma an lo varno chiama an lama ka thian pa chuan UPC ho vela hi a an ti chiam zela trong hriat lo hin hre thiam do ne moni atia nuya kai chuan o trong hriat lo na nan hriat thiamin tin ka chang maya amo sa chuan UPC tam na venga chang kang thailo atile shama kanui maya in kho chang kan thailo chan khai nge kha ka ti chuan rang za thian o UPC le kelan la tam lu tuka aron ti kan nuya MSc po chu nui ve suka anaw jok chu ron ang zowa MSc chuan a khap wata te chuan thil sang sai chuan kan ti mol mola amo sa phok chuak lak lo chuan trong hriat lo ang te chuan an han ti thavela ti khan an lamanga atopa chuan tuyan lut le dial mayang ati ham hama MSc nen chuan kan nui maya anaw ero chuan amo sa chu mel rum thin hle mai anaw chu anel om lo ka tingang mai te chuan stepa chuan kan chuk thazela ko zol nuam deuh mai mi mal ram hi lo oma ge ta lo om thlapa ta chuan kan luta MSc chuan hei kanin chuni hi atia anaw chun ina chuan atla lut ngal amo sa chuan hei inen nei nong hi tina lo tuin hiya anin kan lut tur an kongkalo chunga thil in tar chu ka phu deuh zuk mai amo sa chuan alam lo MSc chuan min la bemol mola pathian hmin chu isua Jesus is God ti chu lo in tar kal mai UPC kha kan fiam thla bor bora MSc line engma soi bok chi lo anaw in min lo mel rum po kha a om hle mai ka ti wonga len lu po ka in thlasung zo vek anin chung kan lut che chu MSc naw chuan kan thian dun chuan min lo mel rum lutuk pa somi te so tin min lo kok ngal amo sa trong thei lutuk hi chu ti la kai po ka bang lo engma ngai tu chiang lo hian kan re ve phor zela in thlasung tok chuan kan luta MSc la noi sen ringata apa chuan min mel rala hoina lam tur hriat thiam har du ngai mai ole khati kha ni sela chun zom chi ni donem ti kha inau soi ngal do nia ai thatu song sok te chunga long thu sei le phot mayang tin karon da chauzel ni chuanin riku ta karon da ka tumanga nangni pon riku ta kin lo ngai thlo nia afulin ka ziak lo ka ti kha afula ziana hun om lawa ti khanin indu ta te se kan ziak ho le do nia